Ole, tuna chuan practical lesson 3 kan zir dawna. Chuta chuan a hmaa kan hmu tawh sa. Helai Microsoft Word tih le, helai banner te kha chu. A siam dan kan thiam tawh tur angai teila. Chuan helai hianin kalam chen kan thiam tawh bok ta a. Voina thil thar kan zir tawh chu, helai hianin bullets le numbering kha. Kan zir anga, adot le chuanin helai hianin paragraph border kha. Pe dan kan zir le nga. Ta hianin thuzia kara milim da. Kaka kan tive le nga, helai hianin bullets. Bullets kha kan pe don bok da a. Helam panga hianin mathematical equation chu dan kha kan invele don ta ni. Le, tiam paper thar kha kan na ve le nga, helai hin office button na new a blank document. Ta kan create le ang. Le kan paper set a ho chu ing polon ta se, le hin page layout ta size a hin A4 kan mangi o A4 ka mang ta a. Insert a kalu tanga word art a akwal thlang le nga ta chuan Microsoft Word ti kha chu a ka okay le a. Chuan texture pinga in front of text. Tikhang kan tu na kan da le nga adot le chuan insert a shape sa star symbol semi he ta ahnuai tlarami horizontal scroll ti hakala nga tikhang kan chuan hi color peliang format a kalu tanga save fill a color kha anduang zong kha kan thlang le nga chuan a chungah khanin practical lesson 3 kha ti kha kan ziak vele don ta chu chu insert a kalu tanga word art ta hian practical lesson 3 okay chuan hemi hi texture pinga in front of text kan ti le nga chuan a chunga leng tok tur hianin kan ti te le ang le a chung chu kan lo siam zo ta helai hianin ka do bok le khanga a chung mi tur kha thu ka chudon ta ni le helai hin al samzok na kan zir lai hi ti hianin ka copy don ni helai thleng hi helai in kan copy hianin helai kan thu ziak chin chia chia helai full stop thleng chia kha kan copy nga ani lo chuanin enter kha kan copy tel chuan hi enter ka copy tel chuan ka thil kavak paste khanin enter kha tel awangin a hnuaiah line thana khain line thana khana zo om zel dona chu chu chutiang chu kan pum pel na tur chuanin hemi kan thu ziak chin che che khan copy don ta ni le control c a copy na kan hriat to kha le la hianin kan ti dan tura chuan hemi hi ta hianin ei kalam pahnia thena ngai ta ni chuan helam pang kalama hian 1 le 2 hi helai le helai hi cb ka helai hi atoi bik ta ni chuan helai hianin khami ka thil chut kha a cb king ka chunga a cb pahnih le atoi pakhat chuan a cb pahnih le atoi pakhat ta hian hei pakhat pahnih pathum pali panga paruk ti ang ka chung paragraph paruk ka siam don ti nai chu le control c control v pahnih enter khat ni enter khat enter khat ni enter khat ni enter khat tiang omzia chuan khami kha hei kalam hi paruka ka pahnia ka then don ta ni chuan
hemi khat ni thum he hoi kalam pakhata khat ni thum hi kalam pakhata don ta ni le hi ka select ta ti hianin kan select ta a justify ka tianga align hi kan zim lenga ta hianin remove space after paragraph ka tianga helai hin 1.0 ka da le ang le hemi hi kalam pani ka chen do na page layout a kalama chu tingan me yang ti khan lan chen sang don ta ni helam pang le helam pang hi ti hian le helam pang zong hi kan hriat ang khanin velam pang hi bullets kan penga dinglam pang kha numbers kan penga numbering kan ti don ta ni bullets numbering cha helam pang zong hi ten ka select ta a helai dot thleng hi chuan home ka lu tanga home chuan helai hianin bullets oma ta hianin numbering oma tuna chuan bullets kan ti masa ang hei te ka va click top khain bullets khalan pe thei ta a helai asira hian kal taila ta hian hei thlan tur khala om ta ni hian thlan tur chi hrang hrang lo oma chuan heng ho baka hianin thil dang kha man tur khatam tak khawm ve chu chu define new bullets a lut taila chuan hei symbol te picture te font te kha man thei ta ni symbol thang chinang ti khan kha symbol kha chi hrang hrang khawm thei ta hi helai hian a font kan man zir khanin helai mi hi aron thlak dang lam dona chu helai hianin hei symbol a ya hianin kan du du kan mang thei ta ni webdings kan chu chinang ta hian webdings he lo langa webdings ka wat thlan khan khi tiang ho khi aron lang thei ta a aron lang don ta a chu kan du ang kha kan ba thlang don ta ni helai kan a phone kan thlan zir khanin chi hrang hrang kha om dona kha kan chet tel tolong ta sela le kan du ang zong kha kan thlanga he kan thlang chin te ang okay taila ti khan chuan ka okay le ang helai hianin bullets chu kan pe ve ta amar chu hei kan bullets pe kha achiang lo a khoi chin nge wa form ti kha chiang ta khana hriat thei lo moi lo ta ni chuwang chuanin alan moi thei turin kan thu ziak le kan bullets pe kha line khata tur chuanin helai mi hi kan hmunga helai bok achung le hnoi hi helai hian achung zok bok hi a hnuai zok rual hian kan da ang hian chuan hemi a bok hi helai hian kan margin in channa khan kan da don ta ni ti hian helai hian kan da ang ti khan hei kan thu ziak rual khan bullets kan pe kha lo om ve thei don ta ni le chu tiang bok chuan helam pai kan ti le chinang ten ka select a helai thleng chuan tu chuan numbering kan ti ve thung don ta a number kan ve thung don ta ni helai hin thlan tur khala om sa ta hemi kan thlang sa thei ani lo pon define new number format at lotin ti khan number style ti hi lo oma hangtil chin te la ki style chi hrang hrang khala om thei don ta a kha chu kan du ang khan kan ba thlang mai don ta ni le helai hianin hemi hi kan thlang anga ti hian chung khimi khi hei helampang velampang kan siam bok hian tila chin te ang hemi hi achung zok hi anoi zok rual hian da ang chu anoi zok hi he ta hian abula hianin wada le ang kan helai chu kan zota le adot le chuan kan tile tu chu helai mi hi kan tile chin do na ta chuan hei pakhat pani pathum kan siamang chuan border kan pe don bok ta ni click le meng tilai hian control v enter control v enter control v hol samso in tile meng helai hianin ti hian hi ka select lenga chuan justify line spacing hemi hi bullets ka pele ang ti khan pe na kan hre to a helai hianin ti kha hi kan du ang kha kan ba thlang thei to a kha helai mi te po hmoi mi te po kan zuk thlang thei ta define new bullets a lutin font kan ba thla ka nga ting kha kan ti thei to a hemi kan hmang ti ang
le hemi hi kan hriat kan hmu ang khan border pek ngai ta ni chumi ma in achung mi ang khan in hei bules kan pek hi kan thu ziak nen arwalin da le te ang ta hian achung zawk hi anoi zawk rualin kan da le anga anoi zawk hi he ta hin nor phei vel ang ati khian lo ni don ta ni chon hemi hi border kan siam sak don ta ni chu kan ti dan tura chuan hemi kan select anga border kan pek tur kha page layout a ka lutang chuan page layout a chuanin helai hianin page border ti khala ta ni page border sa ka luta chuan heta hianin border sa khang ka lut liang masabera khan chuan he style lo ta ni style a hianin align style tur kha ka du ang kha ka chu thlang don ta a eng style nge kan man du ti kha style chi hrang hrang kha theya kan du ang kha ba thlan mi turai don ta ni ole mi kan thlang chin anga em chuan he apply to ti khianin paragraph ti kan thlangang he option hi text le paragraph ta paragraph zo ha kan thlanganga text ani kha chuanin align zel khanin border kharon pe don ta a paragraph thlan chuan khami ka select paragraph kha border aron pe don thung ta ni le tian ka okay nga ti khan hi ka select chim paragraph kha border kharon pe ta ni la dot le chuanin mi kan ti liang milim da dan kha in select taila chuan ama mi ambakin ho ma lutin justify la ta hian line spacing le hian thu kan lo chuta kan thu chuta khanin milim da kan du ta ni ole tuna chuanin thuzia ka khan milim kan da ve don ta ni kan ti dan tura chuanin insert atangin pictures a ta khanin kan milim lak tur na folder ha kan go honga chuan kan milim lak tur kan select nga kan insert ang chuan hemi hi kan du ang tok khanin hianin asas ka kan siamanga chuan chumi hnuah chuanin thuziak te ti buailo tur khanin text shaping ah hian square hi kan thlang ti ang chuan ti hianin kan duna khan kan han dah to me don ta ni le adot le chuan kan siam le tu chu helai mi email programs ti hi kan siam ve don ta ni ole ti hian kan lo chuta a so kan thil chut hi ti hianin kan bold ve te ang bold kha helai mi hi kan mu thenga e control e b ti lo ta ni asol ka ki kan share du chuan ten ka click ang le mi hi ti hian hi ka select le nga underline he bul mi underline lo om le a control e u le hi italic in da ang italic le he ho zong hi bullets ka pedona tin ka select a hian chuan kan hriat to ang khan helai hian bullets oma kan dong ha kan thlang thei kan ti to kha om sai thlang me ti ang hian te an kar hi kan ti zaw lok te ang helai hian ti zaw na khala le ta te vel kiloin ta sila ole tuna chuanin he helai ka hmang hianin mathematical equation kan ti ho ang kha a chut dan kan sir ve don ni le he helai hianin va chut ka do sia hi asira hianin tiawakal khain lo thei si lova helai hianin kan va chut thei don lo chuwang chuanin insert ak lu tanga text box a draw text box ti ha ka wala ang
ta chuan ka mamu tok tur ang khan thian textbook sakan potanga chuanin equation 1 ka tianga ka enterang chumi ma in mi equation 1 ka ti hi kan du chuan ti hi kan select anga control B te po kan di thei ta control U underline ti te po khan kan du chuan kan ti ve thei don ta chuan kan ti dan tura chuan insert a ka lu tanga he equation ti khala ta ni equation a ka lu tanga he ti khan equation chi hrang hrang kha thayanga helai hianin kan du ang kha chuan kan mang hal lenga kan du ang kha lo ni chuan helai hi insert new equation ti khala le ta ni chuta chuanin hei hrang hrang kha lo dona hei tuna kan chutur kha kan in chin tela he fraction chung le noi ni chi kha lo ni ta ni khatianga ni kha chuanin helai hi hei fraction kha lo ta a chuan hemi kan thlanga ta chun achunga khanin 7 noya hian 8 kan klut lenga space kan piti ang ta hian minus ta hian ta hian fraction kha thlang le tela helai hianin achunga hianin 5 noya hianin 16 ta hianin equal to ta hianin question mark lo don ta ni le helai hianin hei underline kha lo ta chung mi kha aron ring thla ta ni chuwang chuan hi kan do lo ni chuanin control le U control le B kan ni me ti han le enter ang ti la hin chuan chunga mi ang khanin insert ak lu tanga equation a bok a lut leang ti kha insert ni equation a bok fraction bok ka thlang lenga ta hianin chunga hianin 7 noya hianin 8 le achunga hianin 7 ole achunga hianin 7 into 2 kan tianga chuan a hnuai lampangah hianin 8 into 2 kan dah ve thungang chuan hetai sira kan kal lenga space peliang minus ta hianin fraction bok ta hian he thil har sa hi ani lem lewa amar chu tiawati in kha ngai dona tikhan equation 1 chu kan lo chu zo ta a chuan enter leng la hian ta hian equation 2 enter ang ta chuanin helai kan hmang hianin ta chuan root chudan kha kan ti ve don ta ni ta hian insert a bok a lut lenga equation a bok lut liang ta hianin insert ni equation a ka lut lenga radical ta hian radical sum ha cha ber ka katlanga ta chuanin root 32
hei ta equal to ka ting hal chuan khi mi hi ran awm phei zel duna chuan chuan a pawn kan click pawt a equal to ka danga space ka penga equal to ka daang space ka tenga chuan insert a lut le in question a box insert new question a ta hian radical a helai book thlang liang ta chuan 16 into 2 pawn a click liang enter ta chuan equal to ka danga space ka tenga insert a question a insert new equation a radical a chuan mi thlang le taila ta hianin 16 kan chu ang chuan pawn a click leila space into space ka tenga insert a box question a insert new question a radical a mi hi ta chuan ta hian 2 kan da ve thunga pawn a click liang enter ang equal to space ka penga insert a ka lut lenga equation a insert new equation a radical sa mi pocket lang liang ta chuan kan ti chaw lo kan ti helai hianin pawn a hianin 4 ka chunga chunga hianin 2 ka chu ve thung don ta ni ale khang hau kha kan chu dan tu chuan don ta ni le hemi hi kan siam na lang equation kan click ka select a ta chuan veilam pang ti ro lang ti khan chuan helai ve thung hi ta hian step voi khat kan penga step voi khat ta hian step voi khat pe bok taila ti khan lo rol don ta ni le helai hian equation 2 hi control u control v ti khan oi don ta ni le kan box siam text box kan siam hi align hi style kan pe ve te ang ten kan select a ta format a shape outline a chuan dashes a more lines a helai style ti hi kan hmu thei anga helai hianin kan line style tur hi chi hrang hrang kha awm thei anga kan du ang kha kan zuk thlang don ta ni helai hianin 4.5 point ti hi a hnoi zo hi kan thlang chhin te ang ka chu kan du lu kan thlan te kan ti kha le chuan a du le chuan kan okay anga ti kha la lo lang don ta ni le khami kha lesson number 3 kan zirlai chu lo ni le don ta ni